hei hi relay ania 12 volt relay ni ta chuan transistor a hianin hei hi signal light ang chi dewa ka siam ania a siam te dan kan en tir mai dewa diagram ang chi chuanin ka ziak theilem lova mara chu ka fit dan te hi kan soyenga hei 12 volt relay lo ni ta a chuan capacitor a hianin volt za uf somret pahnih ka hmang ta a ti chuanin transistor a hianin PNP transistor BD140 ho ka hmang boka chuanin hei heti hianin relay a hianin a kelai a hian battery negative kha ka pelu ta ti chuan a relay a coil line le lampang a hianin negative ka pitlang ta boka chuan a le lampang coil line le lampang kha chu battery positive kha hei battery positive lo ni ta a chu a bit PNP transistor emitter a khanin ta hianin ta hianin ka char bet ta chuan hemi battery positive emitter battery positive ina PNP emitter a char lai tak a hian capacitor positive lam hi ka char bet ta boka ti chuanin PNP transistor collector a hianin relay coil line le lampang kha tikhuan ka char le ta boka chuan PNP base a khanin resistance a hi somni pahnih ke ka hmang ta ni sen serthum rawng ka hmang ta a base a tikhuan ka char bet ta chuan heten a lo kal ta a chuan capacitor negative a hian ka char bet bel bom ta ni chuan heta tang hianin resistance heti lai mi hi somnga paruk ke serthum rawng a pawl le ani lo somnga le paruk resistance a hring a pawl le serthum rawng hi heti lai hianin ka char bet le ta boka chuan hemi hi local hemi hi relay anun lo laia a in dai zawm na lampang ke chung lampanga a ding lampanga hianin ka char bet le ta ni chuan relay nun hma hian hemi resistance a hianin zawi in capacitor hian volt han khawl ta ti chuan relay in on theina tur atana hemi transistor a base a volt han luh thei ve le khanin helai hi ron kat ta khatia kat rei hun chhunga kha hemi capacitor hian a hril ta a chuan tunah hianin hetah hianin werin kala chhuak le ta variable resistance hmangin tua control thei turin ka la chhuak le ta mai boka helai output a relay output a hianin ka la ta a ti chuan heti lai capacitor negative a hian line khat hi tin ka la ta boka ti hianin hetah hianin her san zonga rang tial turin ka siam thei tho ani hemi tel lo pawh hianin tuna mi ang hianin heti lai resistance a hi kan vuah dana zir khanin hemi a phei hi chu a ran le ran lo kha en tir ta ni chuanin kan her chinanga hei a sang zon kan her dawn ani a ran rang tial ang a her sang zela zoi te in rang deuh pawn a dah thei a ta hi chuan a hram tawn ni kal charang deuh thaw khan
ti khan ka her niam tlang ta ni nan in lei thela transistor le capacitor relay resistance variable resistance tangkhom in ti khan in relay in kat tlai lo na akha kan en tir du mai mai ni ka soi dan atang khan in to ta in lo chin chia thei chuan in a fit dan kha chu thiam har chuang lo ni ka soi angin e aran le ran lo kha chu helai resistance hi hian a hrila chuan hemi capacitor hian a hril bawk ani helai bi te pawh hian a la hril tho ani ti hi chuanin a her ran le muan na kha kala chuak le ta deya ti khanin siam ve du kan lo om ani point thil har salu tu kom chuang lo ni motor signal light vel kha ani deuh ber tu na kan en ti ra hi chu thil danga pawh ni khabi na tho dan system kan hriat chuanin relay te transistor te capacitor resistance te kha a man dan chi hrang kha tam takom thei ni